Vai nge tun anga hmaah hian min kaih thaw chhan ka hre lo. I awm e va room ah amah lo in kai tho lo nia kaih tho pawh a ngai lo heng nge board room tih pawh saw ziah dan pawh thiam mawn le tur khawi atangin nge copy ang le ka ti ziak leh chhiar a thiamna pawh ila rei ka ring lo. A hrethiam lo tih hi ka hria a, mahse hriat ringawt hi tawk lo, amah pawn a hriatthiam ve vat ka beisei a, board room khian awmzia a nei. Dar ruk a nih hi chu en hawng tan chauh a ni dawr pawh. Chuteh chuteh. An hman hma. Heti ka koh chhan chu i hre duh em? Tui thutna te hi he a. A kha kha zawhna a ni lo, zawhna pawimawh a ni lo. I mawng vei lama rit zawk a mi? Zawhna pawimawh a ni lo. Ka room i hmuh hianin eng nge i hmuh? I han enkual ang. Bal hnawk. Kha kha kha. Kha tak kha lawmin i nizanah khian emaw ka thlak tawh dawn i ngaihtuahna zawng zawng i nun hlui atang ka pawt chhuak dawn che tihna a nih chu. Ka room hi min an rawn en apiang hianin khum an hmu a, bal an hmu a. Mahse kei chu enge ka hmuih hre duh em? Wellness and nap integration zone ka ti khi chuan hei ka hmuh dan chuan ka wardrobe saw a en lang kawr dah nan tih midang chuan wardrobe te an teh aw keimah chuan engtin nge ka hmuih physical data storage. Eng eng nge a enkual ka hre lo mahse eng wellness integration tih te. Physical data store hi khawi atang nge a thiam chu ka hre lo mahse a thusawi kha awmzia hriat ka ring bik lo. Maw? Awle. Thim lutuk. Cameraman kha kha pada kha lo zar lawk teh. A lo ti lawk teh. Thim tuk aw. Tikhan zing ni chhuak eng mawi kan feel angai. Enga pawh chu ni sin zanah ka ngaihtuah char char a i hrem. Business kan din angai ka ti. Idea tha deuh mai ka nei. Hey, tho rawh. Hey. Idea tha deuh ka nei maw? Khawi ka dah. Oh. I pawh chu ni se. Ni khat thil thu a hausak thuna tur kan ngaihtuah chhuah ngai. Ni zanah YouTube ah khian a an rawn sawi a. Chu chu kan tih ve ngai ka ti. Ka rawn koh chhan ber chu pawh chu chu nangmah leh keimah kan ti hianin brainstorm an ti maw? Thluak hman tak tak, thluak sen tak tak chu business planning tha tawk kan siam a ngai. Ih, hman teh. Umm aw ha ih maw ih sheets lo siam lang chuanin nangmah sheets i lo khawih anga chuan keimah kan pahnihin idea kan sawi anga tikhan kan list thla dawn nia planning kan siam dawn nia. Hei min zan a en chu. Am. I hawng sa vek a. Aw hei hi hei ring tlang anga a sheets kha lo siam rawh hei chu nizanah ka enkual vel mai mai ringawt. Ka siam thiam hlei nen. A va tha leh a va tha leh hlei hlei si ve. Hei i en ve ngai mi en pah hian in i siam ang lem ti rawh le. Come on come on come on heti ngei zawi lutuk. Ti rawh le. Tho zel a awm. Ti rawh ti rawh ti rawh. Khawi thingpui. Awm lo awm lo. Ngi tawh rawh chu. Engtin nge niang i ni khat thil thawk sak theihna tur business kan siam thei ang. Enge idea thin em kei chu ka neih chu maw tunah hianin i Kolasib hi khu nasa over ta a ni chu chu nizanah ka ngaihtuah a i bah buara chuanin a boruak kha a leak out dawn ta chu chu plastic bag hmang ta ila bawlhhlawh pawh inang plastic bag hi maw umm khitah reiek tlanga boruak tha khi han la ta ila chu chu Kolasib ah chuanin thawn thla ta ila angin bag khatah zahnih kan tiang a. Chu nge ngaihdan chhan chu kan natural resource zinga mi nia maw reiek tlang boruak hi. Heti zawnga kan thlir loh chuanin hmasawnna awm lo Mizoramah hianin hmasawn tir hmasawn tirtu tur chu keimahni lo tunge awm chuang. Keimahniin kan ti lo a nih chuanin midangin an ti tho ang. Boruak chu natural resource a ni thei mi. Natural ania. Plastic bag ah te nge lak i tum. Tiang kan hui tawp ang chu. A hming pawh ka ngaihtuah a maw? Oxygen a ni ta a ni sap tawng chuan oxygen an ti boruak hi. Chuanin ih chu chu oxygen chu khata gen leh kei hei khawi atang in lak oxygen chu Mizo tlang nge atang Reiek tlang atang chu Zogen a hmingah ka phuah. Chu chu maw ka thawh fah chhan? Chu chu lo ma pawimawh lutuk. Once in a lifetime opportunity an ti tiang hi. Aw mak enge idea han ngaihtuah ve chin lawk teh, idea han ngaihtuah ve chin lawk teh enge tha deuh hlek i hriat nang. Ngaihtuah lawk, brainstorm, brainstorm. I phone i a kem? Umm. Mi in enge kan neih vek? Phone. Umm. Tah chuanin hei hi chu ka rilru awmna rei tawh tuma bulah ka sawi phal lo maw? Umm. Mahse chutah chuanin phone app app pakhat te kan siam dawn nih chu. Tah chuan kan hmet anga Christmas ruai ṭheh laiin sawhcher a awm tawh lo. a ni thei kan va kal anga chuanin kan ei dawn veleh kan suah dawn veleh saw chiar a zo an lo tih khan kan rilru na a chu ai chuan inah kan awm hmun atangin phone app ah khan in en a ramhlun south ah chuanin saw chiar a zo tih kha lo inziak mai dawn a ni kal ha ngai lo. Aww a that aw zato i i fing thlawt aw aw ti khan kha kha i inhmeh lutuk kha tiang post kha a dik chiah aw ani chu mahse ka tha leh ka ti leh chiah lo chumi chu zan khat thil thu a hausak theihna a ni lo Christmas ah chiah kan hausa anga awm ziawm lo ka sawi zawk a chu chatuan ram daih hausakna a ni ka vision hi a min thlir pui thiam lo a ang a mahse ka thlir luih tir dawn tho tho. Chhan chu maw ih kan ngaihtuah ngai dawn ta chhan chu hei kan nun thlak danglam tur tur a ni ta kan nun dan ho mai mai kha chuan kan nun a thiang tawh lo engkim kan kan eng nge niang kan pek a ngai dawn he business ah hian. Tute motor nge ring deuh chu. Ka hre lo Rose. Cameraman va en teh. Enga pawh chu ni se chu ai ih. Kha Central sorkarin hei Central sorkarin GPT pawh rawn ti sang tawh a Central sorkarin GPT pawh rawn ti sang tawh a khami GPT tih sanna kha business atan kan hman a ngai ha ka la nawt lo zing ka zing tho ila lam a nih kha tuar rawh u chu engtin nge niang khatiang te kha ngaihtuah a ngai Central rorel dan hian business pawh hi kan kan twist ve ngai Enge GPT chu Tax kha an rawn tih sang kha. A hrim hrim in enge G G G P T tih te enge awmzia chu chu tunge tunge a hrim hrim in a engtin nge tinge a ngaihtuah chhuah ka hre ka hrethiam lo engtin nge polythene bag a boruak thuna Kolasib a thawn chhuah kha a hlawk dan tura ngaihtuah a ngaihtuah chhuak thiam kha ka hrethiam lo a la hma lutuk tih a ngaihtuah tawh chuan maw zing Oi veng khaw si GST maw? Aw chu chu tax chu tax chu aw GST chu. Ka haw dawn thu mumal engmah pai lo. Ai lawk lawk GPT GST a inang reng a tawpah chuan tax an ni tax ka sawi na kha a dik tho tho. Cameraman, thil kan sawi lawk dawn lo, va chhuak lawk rawh. I thusawi hi naupang tan chuan pheikhawk hrui nei lo ang a ni. Chhuak phawt rawh se thil kan kan sawi dawn a lo awm ve tlat a i hre. Ka lem. Rawh en ka lem. Rawh rawh rawh. Aw. Teh. Naktuk ah maw? Kan thawng na hre phak lo mic neih hi. A ha mahna hre dawn chuang hlei nem. Kan kun hnim mai dawn mai. Aw kun hnim deuh mai ang. Naktuk ah maw? Kile na cafe ah khan kan kal a ngai hrem. Chuanin business meeting kan inga tah chuan planning kan nei dawn nia. Awle. Maw? Planning. Thingpui. Thingpui nei lo nge? Aw ka nu ka lo lum tir ang. Tir ang. Chuanin tikhan vawiin atang hian ka thianpa Zato nen business kan din ang.